A thlang ami chu i pe tawh em? Ni mawi te. A thlang ami vawk tui vawk chu i pe tawh em? A ei zo chiah chiah va heh ve. Chuan duh an vaiin chuan duh vek a ni maw? Thlanah kan kalsan daih a. An ṭam chawl ṭep dawn a ni. Hei mite pahnih chu an va intiat ve. An inrual a mi? Aw. Aw. Mahse chaw duh loh ai te chuan chaw duh te chu tha daih zawk alawm tiraw. An rak lai kha an rak rin lai kha han ti hman ila tha tur ania. Tha hluah hluah hlawm khawp mai pep pep mai a helai hi harh lutuk. Engtik nge chhum eh. Tah naute eng zan hi awm pakhat pahnih pahnih mi pali a ka va hmu lo ve e heta hi pahnih a pali ka hmu a pahnih tam pahnih an var ker ker leh nghal a an va an mawi tak hmuh an nuam hle mai. An thau tha pem pem bawk a pep pep mai a umm engtin nge an chhuah thei lai hi puiin a bang a lo nawr thla a ni leh engtin nge maw a naute ling khan a lo nawr thla an lo chhuak chuan an kal bo chuang lo tihna lai hian an lo nawr ber vek hi hei meihawl nen tui nen saw aw. Pep pep mai a. Hei chu a lian hle mai a. Cher i tih ah tunah hian hei ka lo en ang che engzah nge tah khan awm i en a in en phak em. I sa tha lutuk kha kha tha tak in van nei e aw in van nei ka ti nasa chu tan duh tawk in vuk vuk in vulh thei maw tiang hi a chak awm ve tak. Vawk te hmel tha tak tak mai ka duh tak tak mai chuan van heh em em lutuk ah hei lah hi bengchheng ania chunah chuan. Tikhan ni chi ni buai mai ni maw? Dawng tian a pui hman vak awm te si lo a. Eh. A sen hlawh tha ve nga tiraw? Um a tha lo. Um loh theih loh. Um bike a eh ho a ngai lo rawn haw nan khan maw hei hei rawn lawr a rawn lawr an van heh em. Chah mai a ka chuan tawk tawng a aw chuvang ni chuan an len em em Hei van neih lutuk a nih chu thlakua ah tiang tiat an nia maw talh rual an ni nghal a nia van neih lutuk. A te pawn hrisel vek tihna a ni maw? Pik fet i pe mi? Um. Um. Eh. Ai chu chu sang hnih man chu pu thla eng zat vel nge an ei ang. Eh. Um. Oh. Um. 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 An harh em a nih hi. Um. Tah hian chhum mai a tah pawh sawn chhum deuh a tih tah tah pawh sawn chhum tihna e e e i buai reng dawn nih khan lung pawh leng lutuk hman vak na than kal loh te chuan tiraw. Um um tun thla ni 27 maw eh ờ ờ um ờ ờ ờ Dawng te maw? Eh. Ni le chaw chu enge ei chhum buh maw? Changel changpui a awm leh chung te pawh chu ka sat tel a maw zikhlum kau ka lei chu a bag ruk Christmas englo khan ka buai loh nan taxi ka hmang zo tawp a Nangmah ni va lang in rawn deliver la thingah maw An duh hlep hlep hle mai chaw chu. An Hrisel tha lawm awmah ngai mai ang. Puar tawh turah ngai ang. Umm puar lutuk hei. Umm umm. Lo thau kung kung rawh. In rak rin lai khanin han video chu ka duh teh reng nen a in ngawi ta chhiap a tunah chuan tlai mi pawh la ei zo lo hei chinah ka pe ve ringawt a a bengchheng lutuk a. Helai chu i sa tha hle mai a rem pawh rem maw aw nia teh reng mai aw teh reng umm engtik nge i tum deuh thla tir lam pang nge umm umm aw. Pathian malsawmna liau liau niin ka hria kei chu an tha em mai hlep hlep mai a. Aw aw. Ka ti vel mai mai a, bul lo laiah ka tia mahse thingzai ka phurh te eizawnna ber kha thingtlangah min hlau sia. Engmaw an hlau? Ka eizawnna ber. Thingzai a? E e e. Covid avang khan thingtlang thingzai te lakna ah khan min hlau sia. Phurh tur kha awm lo a, zin chhuah theih bawk lo a lockdown a nih kha maw. Avang khan a ka tia Zin chhuah theih loh chhung vawk kha ka ti ka tia ti hian tunah te chuan zan riak a chhuah ngai tawh a chhuak thei tawh lo nih hi maw keimah lo ti turin an ti I taima em a ni hi reng reng a bawkin maw taimak loh chuan e AC ei tur a awm lo a dik chiah a dik chiah A nu chu inah a awm a rawngbawl chiah ni mai a tih theih awm chhun chu. Aw tumaw a e e e aw aw aw. Aw a nu pawh a tun hma chuanin hei hah hah lutuk in thawk thin ramah te pawh emaw lo nei mi ang kha nia vawk pawh vulh char char ang maw a chak phawt ang a hmu chak a entir reng a hmu chak dawn lutuk vawk vulh char char ui nen maw ui naute nen vawk nen buai thei lutuk aw. Inchhungah er pawn a awm pawn a lo chhuak a pawn atangin a lut a inchhungah a va inthiar a chuan a zum nen a ek nen a turu lutuk a ka tih ngaihna hre lo in ka lakna angin sang hnihin darlung ami ka nuna bek hi pi a duh ngawih tawh tho sia ka lak a pa nge nu chu chu a pa nia lian tawh GSD ang chi kha a khain ui a nu ui dum lian deuh an nei tho a. A naute neih hunah kan man ve mai ang. Ka leina angin sang in la leh mai rawh ka ti tawk a maw. A rawn la a. Ka buai lutuk a, a lian tawh sia inthiar a inchhungah puitling zun ang zah hian a zung a. A eng nasa bawk sia. Chuanin hnuaiah ka lut a vawk te ka zu thiar a, ka buai a ka chho a inah ui ek ka thiar leh. A nu nen in ang vel dawn ni chu in fak lai. Oh a hau maw ni e hnute an lo duh ve a ni maw chaw an ei lo mi hnute e a chang leh an inhau. Lak hranin khawlaiah khuan mi dai tum. Ai min an man ang an rawn lei. E e e e. An pahnih hi mi lei sa ni tawh an la E o o o. Engzat in nge an lei dawn? E a tha ve. Ei mana bulh ka tum avangin hralh kha ka phal lo mahse min dil kha sia. An lei na chuan dang pahnih ka lei leh a. Chuan pahnih vel a hralh thei ta maw? Tui kha tikhan in pipe thla mai nge? E pipe theih chuan tiraw chawi kha ngaih loh chuan a zia chu lehlam ah. E aw. Chuan a piah a mi saw rai chuan march thla tawp ah an nei ve leng a. E a neih ve leh mai dawn chu. Umm. I buai em hmanhmawh suh hmanhmawh nge aw keimahni vang te khan lo hmanhmawh nge ka han dil dawn mi a dang. Oi an ti phul tuk a. Thing tuah tur hi engtin nge i neih reng theih? E in lei ami? A umm. E a that hlauh chu. Aw. Umm. A lian em ni kha tiraw an nghet tha dawn mahse a hawi te pawh an thang chu. Engmaw zawrh e e e Tichuanin khilai hmun kawng chhak khi ka zawrhna thin a nia. An phal tawh lo va, veng chhung hei thing leh kawng a lo chep chep veng thlang vel. Hei khang tuah chu va ui awm ve. Theih lo lam ten vil vil reng a ngai dawn lo maw. Aw aw aw. Bawihte! Inhnuaiah hian tui lo pipe teh ule. Buai theih ngawt ang ka hre thiam mai pep pep mai a kimi nu hi a taima teh mai a nia helaiah hian vawk vulh vawk ahh vawk chaw hei a chhum bawk a pahnih ah a chhum a ni chu chuan hei hi nia. Ka thiannu boral ta nu nia hei kan nu angin kan en a chaw te kan ei nghal dawn a ni chuan dan dar ruk a pel tawh a sawlai saw sawlai saw nu mawi te eng veng nge eng veng nge saw saw ahh model mission veng mission veng a ni. Kan awmna pawh hi model veng tho chu nia model vengah kan awm mek a thlana kan awm lai khan ka rawn live lo va. Ka theihnghilh daih em a. Mahse kan kal leh anga dam chuan dam te awm chuan kan kal leh anga kan en tha leh thei tur ah ngai ila hmuhnawm ve em a ka ka hre ngai lo a tiang hi maw he sawtah he tiang kan tang kan chho char char ang a biakin bul ania ang a biakin atang model ah model field atang khan kan phei leh char char ang a chuan mission vengah kan chho ang a chuan mission veng biakin atang khan school pikawnah kan kal chho mai dawn tawh a ni mahse hei kan la cham rih ngai hospital ah pawh. Ka mit entir ka ngai nan kan la haw thei rih lo ni. Aw hei hi pui. Um. Ê. Midang aniang. An ngawi thiap tawh mai an an par tawh dawn nia keini pawh rawngbawl chawp kan la ngai tih hian thlan atang kan hauh ve chiah a. Remchangah ka rawn pe leh dawn nia. Mang tha mutui chaw ei tui hun hman hnuam vek u awm. Bye bye u le.